oh hey ral kan tlan le na sele tuka chu tiang kara chuanin ral kan tlan hi kan du thana ni mi alowa mi puiten kan khoi thla kom tak sata he ting hi thleng to lo se kan du khom maya thleng lo tu kan du kan foi tu te chunga kan ngen tang meu cheu ni mo in rem na te he tiang thil ral tlan te kan khoi thla kom tak sata ni ti kha kan soi ma sa du chuanin Mizoram lam u naw te chunga kharin thilung takin lom thu kan soi tang meu ni mo min lo boi puya ai tura tang chen na tur om na tura tang min lo pe kan lom tak sa ni ti kha kan soi lang du boka chuanin chu tiang kara chuanin rat lan te lama tanga kan ngen du chu he tiang hun hi kol tong mangila akhwara ji lo mang to kha in om leang ti te kha kan hlawa achara chu tun ma kharin rui hlawa lual le tu ka tun thleng pon ti la chu rat lan te hi innam meina tam tak a omani chu nga chuarin Mizoram lam u naw te heti khop phe min boi puya chu tiang kara chuanin rui lo tol lu thin amang chang hetiang boi hun lai taka lo zep ru zeu kha kan om leanga nakina chanchin thara te khanin pon kan ngai le parang ti te kha kan lau khopa kha rat lan te ram tagin khatiang thilang chi Mizoram u naw te dan du lo le sarkar poina du lo wang chi kha keng lo ram turin kanin ngen hal duwa asana chu pakhatin khatiang thira lo ti khanin zawain kan tur thina kha aza thlakin apoi thin tak sata media tang atangin tun ma tang ponisela kha tiang khop kharin kan hing chiat pui lo kha tiang kharin kai ma ni cheng khat pu kan lo ni lo kai ma ni ti pu ni lo kharin mi huat kan lo apoi tak sani heng hi kai inkar kai huat kai inkar kai u naw na te eng tiga nek ti ning thei thil ani thina kha khanin tam takin kai mu da hi ati khoi poi thaya kai mu sakhi zo thina ni chuwang chon ral tlan mi fel tam takhi min en chuin kha tiang thil dan phalo thil kha keng lu lo tur cheuin khoi takin kan ngen tel hal du bok ani ti chuani Mizoram lam u naw te kan ngen du chu hetiang thila hianin azel thel to ke moti lo tum to kha an om lawang ti ka soi thelo wangin rat lan on lu te kha uluk taka ni thei chuania thei to kin in chua chu ti rual chuanin he ayen chek uluk zok ang chi te poni sela nei thei sela kan du hal boka thila thlen to kha chuanin ming chia te mo in hiang na ege mo in mu sit na khai mo hetiang lela marin boya tlan lo thei lo din mun kan ni lain hetiang thil lo ti to kan om wang hianin Mizoram lam mi pui tam tak ril ru ana kha wang khan rat lan tam tak mu dan adang thina poi kan ti tak sada chu wangin rat lan te singa tang khanin eng ti gen yang lo check dan a khan uluk takin min lo check sak thi du la hetiang thiu na hianin thleng lo leng lo ti lo an om lo ti ka soi thelo wangin rat tan te ti lo fra mang u ti